Ole kan soita kang khan kan drama kal lai kha YouTube la min blog saka wangin kan chhunzom theiri don lowa adangte an blog le lawani chuan komthar lama damte kanom chuan chhunzom le sham kan tum don nia nu pakhat a hming zu zingya ni hian damdawi ina naw alo nei meka pasal ane hma a nawa paya wangin anu le anaw te chuan anin lai chin na an ti to veka an hnot chuak zui bawk ani anaw iwi awanga rai ani thu chu soive bawk ma se falak mai mai ni kha ti in an hnu chhon zui mak tho vanei thlak takin naute chu harsa tak chuan a hring chhuaka mipa ani thu soiin nurse chuan naute dang ala om thu a soi le ta mipa naute kha iwi chuan lo lak ruk sak da hin meche pakhat awa pe a ani chuan da bo vatla ka pasal hual hril suang che ti in akal bo ngal iwi chuan bolhlo bom chunga naute chu ada ta topa chumi hnu luka chuan Johnny te chuan chu naute chu an lo hmuta a secretary chuan khanu fa kha ani shim shimang a du lo wanga pai bo atumaniang alo ti a meiche rap thlak tak alo ni don hi ti in naute chu la a hopui ngal chu naute nu nen chuan anin sul pela a thi a thlau chu chhar sakin nurse ama lo nor chuak tu chu a pe a zingyani ero chu har chiang manglo chuan wheelchair a chuan a thukun lupa Johnny chuan khazana atel swal pui nu thi kha ani ti chu a hria a ma se mi swal tak ni a hria ta wang khan biak po a bedu to lo kumnga lai aliam nu chuan zingyani le a fanu te po milk tea zwarin kongkama anin pho chuak ve thina ama be se tu tam tak te zinga manager chena hi achim omber ani ome beidong du lovin nitin alo hel ngat ngat thina aning thin hle pasal ka nei to atila chuan a nei lo ti a hre chiang bok si a ti buai a thul chuang lo chupa anin wang ringot po chuan pasal nei le dai mai te chu adu rum rum to zo ka ni amusement park manager ani bok si a alung ti oilo chu a hlau ve tho bok si chuti lai in an pia chuan Johnny khan a fapa lo wak bo dai zel mai chu alo zong hmu a alo hau mek aya ye chuan lo hmu in ka thian pa kha miswalin ruk bo an tumania ti in anu chu va hril tak tak emoti in a milk tea zor lai chu ala loka vatlan tor torin Johnny chu awa vom hmia naupang chu kalsan tur chuan a hril zui bawk police call atum chuan a phone chu chupa chuan alo ben per saka ka fapa ni hi alo ti muk nu ka hmuta che apa he hi alom nu ta na ka du deuh chu min a chuan alo ti ngal zai zai zingyani ero alo in thiam lo khop mai apai ni ti ka hrelowa ti in shukna turte alo pe zung zunga min a hau atum te chuan phal lovin a kut te chu alo chel sak vela an lai le deuh min a pek chuan in kut inin chel lom nan ti in no liam puya bong hnu te chu a in zo ngal vek apa nen chuan blind date nei tir alo tum ro pho to thin ani ome vo in chu adu thu sam te alo thleng dik ta a alom hle ka fapa kha ladam sela chuan hetiang tia thi ani ve to ngei om sia ti in zingyani chu alunga chhedeu nurse nu khan a fapa chu reilo te a thi thu alo shilani kha pasal nei der mai chu zingyani po chuan poi ati to lova chenlu liana no kyan nan shim shim po chul hle zokin a hre to ani ma se Johnny zok chuan in nei ringot chu alo du ho lo min a chuan apa tun thlengin nupui po ila zong hmu zo lo ania ka zon hmu sak ve em che a tuna tang chuan apa po ini to lawang inin nei lo chuan company kongka a kawayanga mi in paswal tak ani don hi afa a in kol thalo e mai anti sup sup mayang che alo ti le rewa ole vain fiam photla
tiin a fapa chu a tir hranga zingya ni chu a fapa nu kha ani ti a hремia lo a ṭhi chauh kha a chhin chhian a awm chhun ani zingya ni bulah chuan rethei deuh angin a insawi tlata sangha zuartu a nih thu leh a kawr te chu a thian ten an pek mai mai angin a sawi zel kaduh zawng taka lawm sangha te chu a ṭha dawn lutuk tiin zingya ni chuan a lo beng thlawr a in te kar te ka nei bawk si lova a tih la in keipawn ka nei chuang hlei nem parkah milk tea ka zuar mai mai thin a lawm fanu kumnga mi ka nei bawk kan insawi rem thei mai lawm ni a lo ti leh zel a mahse Johnny chuan in tuah rem chu a la duh chuang lo in lamah chuan min min a pawh a lo ti tau nasa a pa in anu a nei duh lova ke chu he inai hian ka awm duh tawh lo minute khat lek pawh a hriawm em ai tiin a suitcase te reuh te ah chuan a thawmhnaw te chu a lo dah lut ve sawk sawk a he in atang hian ka tlan bo daih dawn mi pahnih erawh chu min buaipui turin ka hruai tel thei ang cheuh tu nge lo kal dawn ban pharu te a lo ti vel ham ham i kal bo chuan tu man pocket money an pe tawh lawang che tu mai hruai thei lawang a pa in a lo ti pawh in anu te bulah ka awm daih mai ang a lo la ti ve tang tang a pa chuan lo thlem le in i duh ang chuan nupui chu ka nei ang mahse kan nih na te hi kan ziap tlat tur ani ang tiin a in tiam tir ta a naupang mai ani a nu a duh bawk si nen nakinah nikhua a hriat hunah in then leh mai a tum ruran ani a tukah chuan inneih certificate te chu an vala chhuak dun ta nge nge a aya hi pawh chuan a nu in pasal a nei dawn tih a hriat chuan a lawm ho lova a rukin a lo chhuak ru thei mai chauh zawk ani rinlo deuh mai in aya hi chu chulai hmunah chuan a lo kal nulh leh nghal a anu hmel hriat loh nih ringawt chu a ṭha ka ti lo hei hmel ṭha deuh deuh kan then awm ami te kha ka lo hruai a nei mai ta che a lo la ti zui a pasal tur chu Johnny a ani tih a hriat hnuah erawh chuan a lawm hle a ka pa tanah ka duh thu sam ang chiah chiah ni amah hi ani lo emaw ka tia tiin a out a chul mai a lo kuah vel bawk an inah cheng ve tur chuan an sawm ta a an in chep tak an luah laia chuan an va in suan lut ve ta ruai mai chen a la chuan hetah in zieng ho thei lawang ka in ka luah tir cheuh ani hi hetah i chen duh chuan he pa hi i then a ngai ang a lo ti chut mai in luah tur an neih tak si lovah chuan in dang luah mai tur rem chang chu an zawng ta a min min a ke a pheng phe hlep ang tak kut chu kawm chu zingya ni chuan a hmu fuh ta nurse a pian hlima a sawi dan nen khan a inang chiah chiah si ka fapa ini a ti chhuak ta phawng mai ni e anu i fapa lawm ka nih tawh a pa nen in i neih tawh hi min min a chuan a lo ti mai a tu nge min min a nu chu ni ta ang le Johnny chu a zawt chiang ta phawng mai a ani chuan hmeichhia a hmel ala hmuh chian lo le sual tak a fapa pawh duh lova bawlhhlawh bawma paihtu anih thu te chu thinrim deuh chuan a lo hrilh a chutiang a lo nih tak si ah chuan ani chu a fapa nu chu ani theiin a in hre lo an in luah tum chu a that lo ngaih tawh in a lo to phian si a Johnny chuan thian pa in luah tur nei ka hria lawm tiin in lian pa ngai ve deuhah chuan a hruai ta zawk a thla khatah chiang sang khat zanga chawa a luah tir thu a hrilh zaih bawk pasal hausa deuh i duh loem ni tia a zawh chuan hausa kher ngai hlei nem ti pawh hian a tha lutuk a lawm ke aia tha i phuh ani a lo tih fiam leh zeuh lai chuan naupang ho chuan an lo chhai a an lai deuh sangha zuar ang khan a lo insawi ve lak lo tawh si a ei rong ball kan ei chak sangha min siam sak la an lo ti bawk si Johnny chu a buai khawp mai Johna a va zawt ringawt a a thiam ang tawkah tui chuan a han sawng ball ve ngei bawk a mahse a lo kang rei deuh nge
a ut dum ruam mai a tui lo hmel em awang chuan naupang te chuan ei chin pawh chu an peih lova nu ber chuan phur lo zet chuan a han ei china tui a ti lo lutuk a chhak ngal vek zingya ni zawk chuan ei rawng chu a bawl tha leh ta a an chhung ko chan chin te soidunin falak ani awangin anu leh pa dik tak te pawh a hriat loh thu zingya ni chuan a soya a khawngai deuh bawk nen thleng chu kalo sil ve thungang ei rawng bawl pawh kala zir zel anga ka thiam hunah chuan ka awl ve thei tawang che Johnny chuan a lo ti ta ringawta han hnem vak dan pawh a thiam chuang lo mut dawnah chuan khum khatah mutdun chu an hre in an lai dun hle a mut hran an tum la in an fa te chuan an lo phal bawk si lo an nam dun rawk rawk zel bawk si min min a pek chuan apa chu iupat tawh te lul nen i lai reng zela a lo la ti zui dik chiah anu nang pawh nupa in ni tawh a lai ṭut ṭut tawh lo ula aya hi chuan a lo ti ve bawk khumah chuan nin hleipa chuan an beng cheng hle a an vai chuan an mu ho ta vek nikhat chu naupang ho an chawl awangin milk tea zuar turin parkah chuan an kal hova chena chuan a dawr chu midang a nghah tir daih tawh thu a lo hril an contract pawh chu enga tanmah a lo ngai sak duh lo min mena chuan a pa chu khawl ruzevin buaina an tawh thu chu ava hrila Jingyanin a hluah a dil pawh chuan chena chuan a pe du tlat lova an in hnial buai chho ta chena chuan ben a tum lai takin Johnny a lo thleng phei ve chia a kut chu a lo her sak pawp mai Jingya ni lung oi lo pawh chuan bawlhhlawh bawm chu la in chena chu a khum tir bawk chu mai ala ni lo paka a hna thawhna atang chuan an hotu lam te chuan an lo ban zui daih mai a Jingya ni erawh chuan a hlawh mai baka compensation atan ti in cheng sin khat sanga lai mai ai kaunah chuan an lo thun saka a lawm hle ka lucky star ini hi kan in ton hnu hian engkim a tluang pur mai in ka hria ti in a fakna samai a thian nu bulah chuan sangha zuar pasala ani thu chu a hrila a hi pa erawh a hmu leh tawh ngai lo thu te zan khat chia an awm dun baka a rui em awangin a hmel pawh a hre chiang tawh lo alo ni a hriat zawng chu a hnungah tattoo sakei bak nei lu lim ani tih chauh chu ani a cousin Johna chuan nupui a nei ringut leh park manager a ban ngot mai chu tha lo a tih thu sawin Johnny chu a lo hau ve na samaya engmah a saw chuang lem hlei lova naupang te lah chuan an nu leh pa te chu in duh tir an tum char char min mina chuan a pa in bual chu bathrobe pek sak turin a nu chua tira Johnny hnungah tattoo chu ava hmu fuh ta hlohp mai zana a che sual pui pa tattoo ang chiah chiah kha ni in a hria vakhawih chin a tum lai chuan Johnny chuan a kut chu a lo man chat min en thlai law a lo ti hu a a za deuh hlek awangin bathrobe chu peka kal leh mai a tum chhuat na lah chuan tleng palin a tlu dawn ta mai Johnny chuan a lo man hman hlava kal leh a tum chiah current a lo thim leh a hlau lutuk chuan Johnny chu a vakuah ringot aya hi khan light a lo off keuh chu ni in anu chuan thim a hlau hle tia hriat wang ani ama adopt tu te khan an lung a ti oi lo a piangin room thim deuhah an lo kal hnan thina chuta tang chuan thim chu a hlau ta em em mai ani tuk chhuan an ei lai chuan naupang te hi kindergarten a va hruai la ke chu hnazon ka ngai ti in Jingya ni chuan a hrila eng hna ngei zon dawn tia Johnny an a zawh chuan aya hi chuan anu nuam tih ber chu fashion design lam dai ania a thiam lutuk a sin ti in a design book te chu ava lak saka a pa chu a lo hmu i thiam te lul nen enga tinge fashion designer ini lo tia Johnny an a zawh chuan kani thin a lawm mahse competition ah mi in dawtin min pua chuta tang chuan
Blake Lisa min dah mia maya eng hna ma ka thok thei to lovani ti in alo chang tunge chu tiang chuan ti chia Johnny an alo ti chuan Suzy Group President mule enge chan po ka hrebik lo min block maka Blake Lisa min dah bok nen ti ngai na om to lo ani ti in a thin a rim thar le hluai a sui lai mek chu Johnny a ani ti reng reng a shelova Suzy Group President ani awang chuan Johnny zok chuan nuam lo ati dewa engtik lai in nge Blake Lisa chuan ada po a in she to lo a rei to me mai a shreng to lowang tunai hian Suzy Group chuan na thok tu tur an la thar do na sin dil vele shim shim la ti in a thlem ta ringota ma se kumnga chuang dai ka khoi chhun zom to ngai si lova ti in alo hu phur dewa thiamna te chu abo tak tak thei le nem ti ngei ngei ro an ti tak clear clear a chuan beidon nan tal ti in interview ma chon le chu atum thar le ta zoka Johnny chuan anupui chu interview a alo kal huna lo du sak turin a secretary chu a shila ama ero chu in shat tir adu lo thu a soi thung interview tura zingya ni avalu chuan anaw iwi po kha endik tu te zinga chuan alo tel ve a ahma a na tho chin chief designer na chu alo chel dai to mai alo ni competition a po khan zingya ni design hi alo ruk saka chuti chung chuan ama design chu ru angin apu le sai mai ani ome chu thil thleng bok chu iwi chu thil thleng bok chu iwi chuan alo soi chuak le a mi thil copy ching chu kan du lo ti in an lo hnol ngal mak ma se zingya ni chuan mi thil a copy ngai lo thu le chance voi khatel chu pele sham tur chuan director chu ange na ani chuan inghna nge ilo tho thin reng reng design lam te chu ila chhun zum reng reng em ati chuan chhun zum to lo milk tea kaswar thin ti in a changa an lo nui huk mai pakhat chuan chu wang ani don chu bong hnute rim inam ka ti reng ani te alo ti vel va hola milk tea chu vazwar le mai mai ro iwi chuan alo ti ve bok kain tun nun na ani a milk tea zor chu ka zak reng reng lo ma se ka tuina ani awangin ka design tal hi chu min en sak ve sham ro ti in director bok chu ange na rin a in alo thiam zek mai chu vele iwi chuan he hei chu ka design te khan ni hi ilo ru le pe ka ni mo alo ti le ta thut maya zingya ni chu an company a alo tho chuan a thil lo ti swal to le alo pu dan dik lo tak te kha mi in an sha chhuwa a hlo wang ani director po chu alung oi ta lo hle a an interview akal tlwang vak lo ti an sha ta ka chuan Johnny chuan thil kal swal ching fel tur chuan malak atum ta a manager sui nen kong laka anin tok conference anei don chia bok sia wangin boina chu lo ching fel mai tur chuan akuta chuan ada ta zoka sui po chuan iwite lam chu atang thlata zingya ni chu chuak tur chuan a shila a design ti ero chu laksak turin director chu a shil thung chutianga a design laktir mai mai chu zingya ni po chuan alo phalbi khau lova thinrim dewa ho atum lai chuan kongka a Johnny te lo lut tur nen anin tok ta chia mai